chak tiang ram dai pasal tha sang than khu ma bung som ni le pasari na chu tumpang hnu chu han chui zui zel chu an chak hle maya ma se mi ram wal chung ani ba ka lu sei ram chin po ani si lawa sa le ral ka ra leng thei an ni awang chuan an poi pasal tha buan kip thang in a chang khan jing mu lam chu ding takin an pan ta zo ka riliana chuan hei kan kal tur thu chu an hrilok to nge yanga ma se eng huna nge ti chiang takin an hre si lawa kan vatiral khel viau mayang em le o a han ti supa lian kho thanga chuan ani khop mai kar konga ta hian miram wal engemaw zat kan paltlanga buaina kan tok thei reng ani ti in hre reng chunga kan kal tlat hi enge a chan ni ang ti hi nizan thleng khan kalangai tu ani han soi mai chuan buan kip thang fanu pasal nei chim tura kal chu kan ni te meu maya ma se mitam zok hian min lo lom hlek lawang le alo ti ve le a anila taka sa uitanin remna siam lo ma se an pan mek khuwa ta hi tun ma a an mel malian ber te kha an ni a sang than khu ma te khan an han tloma an pasal tha remna pasal tha ti a tlang tluana ming cher mek lasi te vau bik buan kip thang chuan an thiam lo na pom ngamin an ma a atlom ta kha ani a chu wanga in rem le sang than khu manen pu a in thian thatak kha an ni reng ani an pasal tha hi an tan hnok sak lo ma se aminol pui tan chuan sang than khu ma te chu mel ma an ni tlat si ani sang than khu ma chuan ni le nga kan kal le chuan khothim ma in khuwa chu kan lut man nge yang tia beisain an kal zela chuta an hmalama tang chuan poi tong chuan in om na hmuna khan ding ro u ti ri chuan adin tir chiang hle mai an ni po chu han ding thua in an hma lok atang chuan palian thel thol hi nimkar atanga lo chuakin kan ram chunga tuk samzial ka hmu tak cheu chu le lu sei son chi ho chuan an kalkong an heiam ni le ti in an ma ni chu silaya tin reng chung chuan kheile tu khua le tui nge in ni a kan ram wal chunga hian eng ti tura lokal nge in ni le alo ti a chuta sang than khu ma chuan keini hi lal than ru ma khuwa si pui khomi le sa te kan ni e pasal tha buan kip thang fanu pasal nei lom pui tura ami cha te kan ni e ral kan ni lawe a han ti a chuta chu tlangwal chuan sang than khu ma chu ron thlek wang wangin pasal tha sang than khu ma ini em alo ti thua ya sang than khu ma chuan o ke hi sang than khu ma chu kan ni e alo ti a chuta chu poi pa chu a omna tanga ron pen chuakin anaw te ho mi pasari lai chu a han kau chuaka poi pa chuan ke hi pasal tha buan kip thang naw te si ngami zachewa kan ni e alo ti a chuta ama vek chuan in lo lan hun kan lo ngak renga nangma ni ngei ventur chewin pasal tha buan kip thangin ram chuak ni pa fomin kan naw le ka thian sang than khu ma han ngei ven ro u ati a kan lo kalani a han ti chuan sang than khu ma te po chu an tho aveng huai maya poi pasal tha chuan kan lo don son dana cheu khan in mi hriat thiam na kan di le in lung ni lo na a min ngai dam don nia han ti sapin in thin lung dam se kan du e u naw thian tha kan ni e a han ti chhun zom le zata chuta ama vek chuan hei zanli lai kan riak to a in lo thleng ta boka kan ria buk lama ikal teng u khai atita zoka ti chuan sang than khu ma te chuan zache wa te chu an zui ta a an ria bu kan thlen chuan chhun chofa khun vel ani to a sarep la chu an lo nga anangiang mai le ngala an buk bula chuan sajuk lu le ngalchang lu chu an lo da thiang rial mai boka buka chuan in ngatin sang than khu ma te chu zache wa te chuan an lo lom thiamin an duat hle maya ti chuan naw zan ria chhum hun om vela chuan zache wa te chuan an phur chu siam hal sok sokin an khuwa jing mu lam chu an panta a thim hlim u naw mel hei om hun vela chuan kot chhuah chu an thlenga
kot chua chuan han thu ha dam te te in anu reilo te a chuan khua chu an lut zui ta a chutia kho chung an han lut chu kho tual tlangwal te le mi khwal tlangwal in zui du adu an han mu chuan kho chunga om te chuan an lo en du hle maya an kho pasal thra ke zaweng tu ram chuak mi pariat vel le lusei tlangwal silai pu thiau mai lo in zui lut te chu an tlangwal te la chuan chung lusei tlangwal te chu an salman chei lo viau mai le nga la mak ti ang reng taka an thlir lai chuan chung pasal tha te chuan pasal tha buan kip thang in lam chu an pan ta hloma buan kip thang in an thlen chuan an in chu lian thazet mai lo ni in an in banga te chuan saluchitin reng mai hi alo in ta treu maya han en reng po chuan pasal tha in ti hi a hriat hlia ani buan kip thangan anaw te thawm a hriat chuan ron chuak ngal thua in e khai than khu mate ni reng chewa alo ti lung lunga in chung lama lo lut to u ti in a in hervuta alut zui ta ngal maya he pasal tha buan kip thang hi lusei tong thiam tak ni in zaselian om to lo hnu a buan kip thang ke zaweng tu ber za chewa po hi lusei tong thiam tak ani boka hei wang hian sang than khu mate po chuan nuam an ti pha deuh ve nge yang le buan kip thang chuan a fanu hna chuan chemte khaile kan khual tha te hi an chhol a halange zu kha lo chhopte khai a han ti chuan a fanu nula mel tha em mai chuan zu fang a tui tling eng kuk mai chu aron chopa pasal tha buan kip thang chuan kil puin a han thok khat popa chuta midang chuan an lem ve tir clear hlom boka buan kip thang chuan sang than khu ma hna chuan ka som na ngai poimo a in local hi kalom hle mai khual lam a hlat te lul nen thian thahlut na alang chiange a han ti supa chuta ama vek chuan kanlal pa po hi amak ve khopa kan khua le kanlal upa in tlom hnu a in hon tak hnu khan in chan chin hi a soi cham chi reng maya tun tuma ka som na chan cheu po i thian lusei tlangwal kha som te khai atitlat maya chu wang chuan ni e thian tha kan ni khamo ti in kanaw ta pani kha engdang don lavin kalau ar ko chhuat tir top mai ani kha chu wangin keile kanlal pa mi som te in ni a in thlasung lo ula in kho a nga in cham chung chu thlamuang takin omra u khai a han ti chuara vaibel te han pak khutul tulin a fanu pasal nei na tur khua le a hun tur te lam chu an in sila ti chuan zanri te barin zanri ai khama chuan buan kip thang le ami khual te chu lal ina an han lenga lalpa po chuan alo lom thiam kher mai lalpa chuan si pui kho chan chin te chu alo zot luama chuta tlang au pa chuan zubel ron chopin seki chuan a han thala tlang au pa chuan a han sem clear sang than khu ma te thian ho chuan du sak taka zunau lo le tu te chu nar amoi lo ani ti hria in amoi tok chuan zunau chu lo dom sakin an ka chunga chuan tlem te chau da in an khabe hnuai lama chuan an lei liam ta thina lalpa ho chuan zan rei tak thleng chuan zu an chima leng hon ar a khuang ta ti chuan tin zai an rel ta hloma atu ka chuan sang than khu ma te thian ho chu ma taka thovin kot kaya thing te chu an han chek vela an kut thlak anaboka buan kip thang po chuan ami khol te chu a endu hle maya ama chau ani lo an then le kot kaya lo vai wa kho po chuan an clear deuh thap hlom boka ti chuan tuk thuan ei a hun meu chuan tam fe chu an ek manani tuk thuan an bar rai chuan buan kip thang chuan hei kan in nei hun chu ni som zetin min ladanga in lo thlen mani chi khan man le mual te chu kan lo in soi fela chumi atanga ni som na mo shua in an lo kal dona chumi lo nga nan chuan ral nam lama sapelin kan ram chuak do nem ni a han ti chuan sang than khu mate chu an phur zong tak lo ni in tuk thuan ei kham lama po chuan an ram chuana tur lam ngot chu an sebro tui ngala sang than khu ma chuan sa po atam viau chuan aringa tin
kho chunga han tap ve ngot mei po chu nuam ti lo na chin an nei bok nen atu ka ram chua chu an chak hlom hle ani buan kip thang le anaw te ba ka lu sei tlangwal ram chua ni turata na khowar ar chu akhuang ta thliaya nula le nuwalai ten jing tui chu in tui khur lam an pan sang sanga chuti lai mekin naupang ho po se phung lai turin tu thlo nen chuan veng tina an au thler duai boka naupang tlema leikang to lam chu an savathang kam le saju thang kam te en turin seiro kher poi hovin lai chai an ti mei chu kengin seihlum ipte puarna la akin dailam an pan dia hlom boka sang than khu ma te po chuan an silai te hrufain an chempui te chu leika puya chuan an han ta triam sau hlom boka ti chuan nu berin tuk thuan ei a pei ta ti chuan tuk thuan te chu an bar tamol mola tuk thuan ei kham chuan buan kip thang chuan ami khual lu sei tlangwal te chu sapel tur chuan hruai hlomin ko chua lam an pan ta hloma ko chua rei vak lo an chol hnu chuan buan kip thang naute zache wale mi pahni an lo kala an vai chuan mi pariat lai an nita ti chuan man mo lem lo tak chuan pasal tharwal te chu ral nam lampan chuan phei khai zang wa mei hian an kal ta hloma an kalna chu a hlatial tiala sakhi le satena hnu chu kha tok chuan an mu zela an ram chu ango a tha hle maya sang than khu ma te po chuan lu sei ram ne na khai khin chuan in ang lo hle te chuan an ria a si pui le a che vel lu sei rama an mu ngai lo thing nal le dang dai deuh tak tak te lian pui te chu angir khup maya an ram tlang thut le mual in kho dan te chu arem em vek mai ani a hmun ma po chu kham cheng che tak tak a om ve lo emoti mei tur chuan lui te kam te thleng chuan amual mut chu arem em vek maya tlai lam ni kola aliam don ruai to tia chuan an ria na tur hmun chu an thleng ta lui lian vak lo lui kuang zau thading deng tak mai hi alo oma a lui kuang chu patling hlam som panga vela zau ma ani ome ngoi pui han do nan po chuan rem em tur hi ani rewa chulai lui kama chuan anin khuarta a ria buk te sualin sang than khu ma te thian le buan kip thang thian te chu an tong in hremang lo ma se kut zeizir ne na tangkop chuan anin benok nokin an in bebor bor thawa achang le an nui ho le dar thina anin hmu tir ai ngot chuan anel te po anin nel ve viau to hlom ani buk te an sak zo hnu chuan then khatin thing ro an la khoma then khatin an buk kota luya chuan kai kuang le ngate i lo chu dapin tumbu vui huam te chu an la boka chung te chu han chum pol nok nokin zanria chu puar takin an bar ta a zanria anei kham chuan buk kota chuan mei pui a in an ti ve lai hloma chuti lain buan kip thang le lian che wate sang than khung wate chuan atuk lama an che dan tur te chu an lo soi ve mek hlom boka ti chuan zan areita ti chuan mut zai te an rel ta hloma atuka chuan lu sei tlangwal te le poi tlangwal te chu in kopin anin sem sang thlia hloma poi pasal tha te chuan an ram chin ani boka akal khan le saom na tur te po chu an hrehle mei renga pasal tha buan kip thang le sang than khu ma te chu in kopin chu alam chu an hruta mual pang per chu hrutin thui fe an kal hnu chuan amual tan jong chuan an kal le ta a chu mi mual tlang in kho tharui chu tan tlangin luite an kan le a chu mi hnu chuan mual pong pakhata chuang kai le in chuta pasal tha buan kip thang chu handing wangin an hma a tlang le tlang in kara ruam zol zau em mai chu a han ko hmua buan kip thang vek chuan kan hmalam ruam zau tak khi sa hian an du em a pasal thra in ti na zong an lut ngam meu lawani si hi mun tina khian a omemo ti mei turani a chung si tela chuan lua tu an nei an ti deuh vek thin le ngala ma se ramsa te hian khilai hun khi an du em maya
tumpang chal le arual te po an om thina sajuk la an tamin ngal phusen te po an om bok kan ko pasal tha pakhat po ngal phusen chuan ati hlum to nge ani chuti rual chuan sa hi lo lut o lo ma se an lua bik reng lawa ma se an chua san rei tak tak ngai lo ani alut masa le hnung hi anin sul deuh zut ani a ham ti a chuta thok han la hakin chulam chu an pan le ta a ruam zau tak an thlen ma chuan sarual hnu le ngalchang hnu te sajuk hnu thar fe mai te chu an huta a buan kip thang chuan tumpang han tin zon photila tumpang alo lu lo kar ani tak hlau le zuk chal le ngal phusen kan thluri mai aniang chu a han ti sapa sang than khu ma de thian dun omna lai vela chuan pangparim tui tak kha alo nam chem maya chuta pasal tha buan kip thang chuan an omna bul loka thingkung lian fe le sang tak maya chuan thana heta hian han lon la ilakal ngai lo na ani a amual le ram om dan te han thlir te khai a han ti a sang than khu ma chu thingkung zem tu hrui zam patling ban le chon tiat rual a chuan han in ham kai zung in khuwa chu a han chuan wanga chuti lai chuan pasal tha buan gip thang chu midang biak nei ni om tak chuan a phun deuh sapa sang than khu ma a chuk le hnu chuan pasal tha te lung len tu satin omna hun an ti hial ruam rei rui zau em maya chuan sapel tur chuan pasal tha pahnih te chu an lut ta them mai le sate naw de hnu chu a chiar dup maya chulaya chuan sapui hrol fe po an om ti hriat tak hian an hnu chu mu tur a om ve zel boka an han kal le hlek hnu chuan sajuk lubung alo oma aru ro le asa then khat sate ei bang chu alo la om boka aki atang chuan atuai ani mela sapui chuan ase ani ti chu in sil shan an ngai lo akha tok chuan tumpang hnu chu a om le zau thin boka ma se a hnu chu nili ninga vel liam ta ami ani mel thung chuta sang than khu ma chu asa hnu mu chuan handin tir chatin a han thlek wanga a hnu chu alian em maya sajuk hnu chu ani lo ti a hre thei maya tumpang hnu la ani si lo alian em mai bok si a angai na hrelo zet chuan ngalchang lian tak le upatak ani thei mayang em o a han tiril lu deuh sapa chuta pasal tha sang than khu maril ru hria ni om tak chuan buan kip tang chuan ngal phusen hnu ani kha helaya hian ala om nge yang tite tumpang hnu hi a hlui tho boka kha ngal phusen hnu kha i han chui zui te ang miang ti in ngal phusen hnu chu an chui zui ta a buan kip thang chu chulai rama chuan avoi khat lu na ani lo ti chu a hriat hle maya nakin dewa chuan buan kip thang chuan thana hei kan ma lo fing ni vela khian si zau taka oma chu apan ani mele tite tlak lam mual tang khan han kal khal la kain chua lam mual tang hian kalo ve ange ti in an kalna lam tur chu anin ko hu ta a sang than khu ma chu man muang reng taka kalin si chu tlak lam mual tang chuan an kal khala lo fing ni om vela kal hnu chuan mar lam zong chuan a kal le a chuta ngal phusen hnu la tharlam tak le lian fe mai hi a muta chu sa hnu chu chui zuin a koya a hnu a chuan chang el bul bal a ina le a bo na chu a mu hlol mai le a hnu ma chu ala thar nge mai chutia a han chui le hlek hnu chuan a ek hrol fe mai thau chi min alabom vat chu a muta asapel lai chu a hlato lo ti hrethiam vatin fim khur tak chuan a ve hnai zela chuta le apia loka chuan sangal chu han nguk hruin thingtang chu arap tiak ritarap mai sang than khu ma chuan in ring tak chuan thom chu ngai thlawang wangin ading ve ngal chata awan na ya siamin khi aron tho senga thi thola chuan sang than khu marim chu sangal om lo na lama chuan abenga
sang than khu ma chuan sangal chu han ve le tham thamin a ke zong zong chuan lei arab ngam to lo a ke pha mor tlem le a ke zung pui mang chuan han kal tham thama chuta a hma loka chuan sangal lian em mai han en mai po a sen lam rong kai hlek chu thom ngai thla chuan a lo ding lua mai le sang than khu manen chuan mautluk ni vel chau chuan an in hlat to a sang than khu ma chuan a silai chuan thom a nei lo nan amal puirin chan chung chuan a cheng chu phim khur tak chuan a han kaw rapa chuta sangal lama a silai chu lek kang chawin chu sangal mit fing le chak tak chuan a kut phezeu chu a lo hu man tlat mai hok dotin a ron tlan phei ta puat mai le chuti rual chuan sang than khu ma silai po chu a puak ve ngal dot boka chu mi rual chia chuan a mun chu son ngal zatin sangal lian tak chu sang than khu ma na lama chuan a ron lim tlang ta puat mai pasal thatuan rang tak ningat lo se zong chu ngal phu sen chuan a phin fu nge yang le chuta sang than khu ma chuan a silai chu man hmo taka so le thua in ring tak chuan chu sangal chu alo ngak top maya ma se a bei sei ang chuan aron phin non ta hau lo mai buan kip thang chuan silai thoma hriat vele silai ri a hriat na ram chu man hmo le phim khur tak chuan aron pan ngal thua ya chutia sang than khu ma na lam a pan lai chuan a voi ni nan silai puak ri le dot chu a hrele ta silai pu analam a han ngai chan chuan anin nei ta deuh chuan a hria a khatia sangalin sang than khu ma aron phin thel khan sangal kha in her le wat lavin tul pika chuan a ngau ta hriamin a han tep chuap chuapa chu sang than khu man pan nei atum chia kha sangal chuan phin fu ngei tum chuan chak takin aron tlan chuak le ta kha ani a sang than khu ma chuan uluk taka lo tin wangin chutia aron tlan chia chu a chal dama tak chuan angen mu chuan a ver ta sia mayani chu sangal lian em chuan alu chu a zo lo ti hriat tak hian a hmui leila manorin a ngong chu aron nor khlep nok maya a ke chu leng uin thori shok chung chuan a chal chang zui ta a sang than khu ma chuan nei chil thua in a han bel chianga a lo lian hle maya a phulhip te chu a sen fur maya a len dan te a phulhip sen fur mai te chu mak a tim hle mai le ngala chuti lain buan kip thang chuan sang than khu ma na chu lo thleng chop chil ve ngalin sangal aron mu chuan e khai sangal ka mu to a chuan ala lian ber o mekati he ngal phusen nge hi ani don hi kan kho phasal tha nun na lo la tu kha a han ti sapa alu le a ngau te chu ro pui tak hi ani ringot mai chuta asum te an han tuma an pahnih chuan an kuai let zo ta hau lo mai thing tuai sa tin an han kar kanga ram hrui chuan asum chu an te theita sum som pahnih lai alo ni a sang than khu ma po chu alom zia chu soi fia ngai lo chuan a mel maya chuan alang theita hial ani chuti lai chuan an pia dewa chuan nutling au thom lo chuakin aron tre ta chel chul mai le an omna bulvel te chu thli alo thavuk vuka chuta buan kip thang chuan khaile kan pahnih tan chuan kan ria buk han thlen rual ani si lawa ti in an sa chu an han chol china chuta buan kip thang chu han phun deuh sapin tiro le thana ria buk lam ipan te ang ti in buk lam pan chuan kalzai an rel ta a ni sukchen vela ni chun an ria buk chu an thlenga buka chuan tlangwal then khat lo ho to in sel thruama le akopui te ero an lo la thleng lova ti chuan buka om ho zong nen chuan kalphusen ruang omna lam chu an pan le ta a saruang omna an thlen chuan lian an titlang hlom hle maya a hmuna chuan chanchilin an han phok hloka chutia sa an chan lai te chuan an bul vela chuan mihring kal thawm ni awm tak hi an hredeuh reng boka
thom aron om chang chuan rilian ale lian kho thang ate buan kip thang naw then khat te chu an hoi phok le ha thina ti chuan an zo tok theu chuan an phura avoi khatna chuan azat ve aya tam or chau chu an la thei ani ti chuan ri abuk an thlen chuan sel thua mate po an lo thleng ve to boka chuti lai chuan kola ni aliam ve mek to a buan kip thang chuan khaile kan thim to dona chu wangin kan vaya kal chu abuang bar thla ka nge nang ni in zan ria lo bolin sa hi lo chan ula rapui in lo kai ani ang chu ti in tlangwal pathum te chu a han sila ti chuan buan kip thang sang than khu male lian kho thanga le lian cheu te chu an salak bang la tur chuan an kir le ta a saruang thluk na an thlen chuan khuwa athim hnai to hle a asa chu han phok le hlok hlokin an phur chu an han siam zui ngal mul mula an thian te chu an ril ru chu a hman hmo hle mai ti anom dana tang chuan alang theia an sira chuan thom mak tak tak hriat tur alo om reng bok nen an sira hnim te chu paltu anei ti hriat tak hian arile sul sul thina an tuk khum bula te chuan mitlian pui pui hian amel tlat chuan an hreboka han en se engma hmu tur la chu a om der bok si lo thorim chezet zet hian aron thok khum le vei rol thin bok nen chuta an phur an siam zo chuan sang than khu ma chuan ma a hruaya midang ho chuan a hnung lama chuan zuin buan kip thang chuan hnung a dol thunga chulai ram nei tu te chuan an ram chunga an ron lut chu an lo ngei thei lo hle mai hi a lo ni a chuti na kalain an saduat ngalphu sen chu an ka sak zui le bok si nen ti na tumin an han nei viau thina an zinga chuan khuwa wangte fa chuam an ti na thei lo chu a om tlat si chuta ama hruai tu chu an han bituma ani la hlo nei lo mi huai sen pasal thra la si zol ngat alo ni si mi huai sen te pahnih chuan an thin lunga hlona an nei miau lo awang le tlangwal pahnih te chu an kar che tlata wang chuan an khoina thei lo ani thim chuan aron tuam tana ngokara chuan thim zinga chuan anin dap tan ta mual ni an liam le hnu chuan an kallama pasal tha buan kip thang mai cher hnu chia chu an chi ve thei ta chulai vela huai te chuan mai cher chu chem hlum an lo tum thina an ron nei le tuau thin chu sang than khu ma thin chuan a tuar talo a phur chu ngat lokin in ngam chuan min han zui le te u in du chuan ron in lar ola ti in asilai chu a han kap dot maya buan kip thang po chuan asilai chu han kap zui ve zatin chempui hum chung chuan an ding kak tawa mai chuta sang than khu ma chuan keima sang than khu ma kani nga ye ti in an bul vela thing tuai te chu han fik mok mokin hnim te chu a han sam tak tak chu le pui tak hi ani ringot le lama la pasal tha buan kip thang po chu alo in so save mek boka chutia an pasal tha te anin so sata chu lian che wale lian kho thang te po chu an ding mai bik lo chutia pasal tharo le chengrang arik ta ka chuan chulai si ruam huai ho thom na sa zual pui chu a re ta dewa ma se an pi hla deuh taka han trap deuh roi de chu hriat tur ala om renga an nei dewa po chuan mei che in hnit fai thom po chu ala om reng boka ma se buan kip thang chuan an saduat lai kan tha saka an ui ve ema an lo zui ve ani hi ati a buan kip thang chuan thana khaile kalisiam le teang ule a han ti chuan an phur te chu la in ria buk lampan chuan adin chom le ta a ria buk an thlen chuan an be sei aya an lo thang rei deuh nen buka om te chuan sa chu lo chan vekin rappui an lo kai fel diam to a ti chuan an phur te chu in ngatin sa chu meipui enga chuan an han chan zui le mola anin pei fel meu chuan thut muan ar a khuang vel hial ome zanria cho an bar ma chuan an saru kol an khel bang te chu
buk hmalam lui te ral le lama chuan an dah a ti chuan zanria an bar lai te chuan zan lama chuak chi chiap cha le leihrik te chimbuk le tuitu te chuan thawm an ron chhuah nak nak to a zanria te puar taka an bar hnu chuan an sarep chu vilzuin ti khaw chang te an soi liam liam hlawma chutia ti khaw chang an soya an ti lei lai chuan hladeuh taka sihal han u le ruah thawma chuan ngo chung chu a khawk deuh hama chuti lai mekin an ria buk chu sapui chuan alo hel ve mek boka a chan pual tur an dah sak chu mu ve thuain a han khel ri le bup thina chhunzom le zel tur